Sinin chân na chuan shi chung kwa te chuan function lo ba sayin mi tam tak an chen tha te chu an lo om ve boka an pa ber Mr. Shifu chuan thu lo soyin nuam ti taka om tur chuan alo ti a me che pakhat chuan shi chung kwa chu vachers de dia tin shi chung ko fan no pang zawk shi yi chu akan hmaka shi yi chuan nuam ti lo mel tak chuan en chu nu chuan shi chung ko fan upa zawk wheelchair lo thu shi king hele shi yi pasal hwal song si nian te lawin kai lai chu mu in shi yi ne na chuan han en te I unau nu le I pasal hwal te hi I mu lai rengin anin fiam kwal vel ania ti in a soya shi king he chuan aku chu ala thlawata shi chung ko nu ber Mrs. shi chuan shi yi chu lo signal zewin shi yi chuan Miss Wang I muswala ni nge yang keima vangin ka unau nu hi hetang din hmuna hian adinga ka pasal hwal hiamin en kolpui mai chawani ati a songsi nian chuan duat vel tak chuan shi keng he chu I chaw tu em I chol ha dam lok do nem ni nyang ti in anor sona shi keng he chuan shi yi chu in ti thei ti sha tak chuan nawa mel Mr. Shi chuan midang te chu engma ani lo thu shilin nuam ti taka om tur chuan atili a an sir loka chuan hanjan le a chan pa lu cheng te chu lo om ve in thil thleng chu an lo mu ve veka hanjan chuan han en te amit mu lai rengin a unau nu le a pasal hwalin an bumania a khongai thlak le mai a lo ti lu cheng chuan an me cha thut pui te chu kalson tirin abula chuan na vachu a shi chung ko fanu no pang zo ka ni so a felin a mil tha asin ma se song si nian hi adu e matin ni aron ti a hanjan chuan tuna chuan keima min tong to do na lom ti in asira rose par chu la zewin shi yi lam chu avapana awin pangpar chu pek chu atum shi yi chuan pan na in ala do ne moti in alo nui to chu akal pel da ya song shi nian lam chu apan ta dai hanjan chu alung oi lo hle a shi yi chuan song shi nan chu I chaw tu em ti a zo tin kawa thla ho wang che ati ta dai shi yi chuan song si nan chu thla in kar chunga changa a chwa ma chuan song si nan chuan akuta wanin thil thleng vel chu shathiam sham tur chuan ati a shi yi chuan a ngonga lipstick kai chu mu in ka pasal hwalinia ka unau nu hi keima wanga tianga omani boka min pui ani ti ka shalom ati a song shi nian chu nuin a chhuak chia tia chuan shi yi chuan meizel chu phorin a zu a chan chaber sumiri chuan ron kolin fel ang taka om chu a chaw tu em ti in a ron zot engtin nge imizon chu imuta em a ron ti a shi yi chuan hanjan thalak chu enin o mu e hanjan nge hi ani kamamo chu ati a sumiri chuan hanjan a Beijing a mi pahaw saber do tu sin ani anei du ang chemo ti in a ron zot shi yi chuan tuna hian a chung ten nu pui nei turin an nor meka atan chuan a thaber ka ni ti in thalak chu a hala sin churon in thlakin hanjan le lu cheng te chu restaurant a chuan thil te chu an lo e game an lo khela hanjan chu anu Mrs. Hanen chuan lawin bia in nupui tura anzon sak chu adu lo veka wang chuan arun haw hanjan chuan alo nui san mai mai asir loka chuan shi yi chuan blind date lo nei mekin chu pa chuan a thil du dan te chu alo soi zon chota hanjan chuan lo shapha in awa hoi pheya shi yi chu mu in heta engi mo ti le ti in ngai twa Mrs. Han ne na chuan chung ko in mu khom na turin lo ba sai donia kar ni khat nuwa in mau nu tur chu ka ron shwai ho wang ti nui sukin a phone chu ada a lu cheng chuan engthil nge ti tuma song si nian nu pui khwala ni so alo ti hanjan chuan a unau nu nen anin ngai song ringalom atan song si nian hi mi tha ani lo alo ti a lu cheng chuan ani chuan atan son I thabik ti na emdi ti in a zot hanjan chuan thabik lawe ma se song si nian ai chuan ka mel tha thawalom chu mai ba ka so I mu reng lawa mi anei du lawa ni so blind date te anei ni ti in shi yi lam chu avapana
lu cheng chuan au chu tumini I ti dan danin ti te chu a ti ta zawka she hi blind date chuan chuta arun kalman chu lo dilin alo tho san chia hanjan chu a chu ngal she hi chuan hei karun thon to che o ti in a phone a mu chu hanjan zawk lo thu chu alo nuya Mr. Han nangi ni mo alo ti hanjan chuan blind date ne yamo ti in a zot she hi chuan o ma se ka du zonga ni lawa ti in lo chang ve mai hanjan chuan chu tianga ni chuan keima hi min nei mai ta che a ti ta mai she hi chuan mak ti lutuk chuan lo en wangwanga thau thu tin mi sha thiam ro ti in kal chu atum hanjan chuan akuta chuan lo wanin khapa kha nei la du chewem ni I mu reng la ya khatia anga anom chung po in ti in a zot she hi chu angoi renga a phone a chuan ni za chu enin vo in hi in nei nan chuan ni thataka ni engtin nge min chan don a ti she hi chuan a en wangwanga ani chuan in nei certificate chu wala ang a ti ta a in nei certificate an la zo chu run chhuakin she hi kalmoya tum chu hanjan chuan kanu puidu tak kanin nei kalon puya che ti in kwa chu atom she hi chu lo om sunin a en renga hanjan chu a zak ru reuh le a nakina RV asset khamin lo thon don ya kanin nei certificate kan ti official huna da turin a ti a she hi chuan chung a nei lo thu chu alo soye hanjan chu nui sukin kar chu a pe a she hi chuan alo lak du lok lo wang chuan akuta chuan a da saka driver ne na chuan Beishan villa a in da tir turin iti donya ti in a kalsan she hi chuan a card pek chu enin Supreme VIP card mo a fel reuh hle mai ti in phone call chu a manga a blind date pa ne na chuan lem a chan puya wanga lom thu shilin poisa po a thon to thu chu a soya chuti anga a thlen theinan chuan she hi chuan remelo ruat lok vek chu lo ni in konga kal chu hun kal to chu angai to chuaka anu le pa ten shikin he ke that lo chana an pu dan te chu a ril ru chu an thar hle a hanjan chuan motor run kal pelin a run nui suk hanjan chu a thian te omna chuan vakalin anin nei certificate chu in ti thei tak chuan na va mu lo cheng chuan nui chung chuan I ti thei tak tak po ko lo ring hlei nem ma se a du wang chani lawin song shi nyan le shi king he wanga ni nge yang alo ti hanjan po chu nu yin ke pun ka du bik chuang hlei nem ka nei chan chu mei che fel tak ani a en kolenuam don em ani alo ti an bula an chan pa lo om ve chengking chuan han chung ko fa panau pang zawk an duat lo zawk le shi chung ko zinga changkai lo ber hanin nei mai chu a ai tha ka zon pui zawk ang che idu em alo ti kher hanjan le lu cheng nui lai chu top makin hanjan chu adinga abula wain bur chu la in alua chuan a chut ta popa engthil moi soi kha ati chengking chuan Mr. Han kalo rui dewani min ngai dam ro ati le wata hanjan chu nu yin asana chu phelin abula chuan a the kha he hi in enkol nani shal donya ati a chengking chuan la in akal sun ngal lu cheng chuan lo enzuin alo nui she hi chu Beishan villa a chuan lo va thleng to in anom pui mei che pakhat chuan huan hnung lama chuan alo kal pui me ka engtin nge mo nang ang mei chia hi young master hian adu thei chele te chu alo ti she hi chu nui sukin heng pangpar hi inpu ti vekami ti in zot chu nu chuan oni e ti in thamlo tak chuan a changa she hi chuan en na yin email po a that reuh hi ti in a fak chu nu cholom ve hle ma se anui thadu me ulawa an sira chuan hanjan ui churun kalin she hi lampan chuan a run tlan hanjan te chu lo lang le in lu cheng chuan mun danga zu in pui le tur chuan lo soma an sir loka chuan mei che pakhat hian uirun ka yin lu cheng chuan so chu ashnen an va in ang tak taka damdo ina khan ida le ta MT in zot hanjan chuan thil she chuak thutin rang lutuk chuan a hawk ngal in chu va thlengin
khonge a sha om ti in a outlut nga la shi ke bula chuan lo bok hle hle in a lo chule shi chu a lo ding wata hanjan chuan naute lem ang mai ni ma la lo umai chuan in ven da ni lo thiam hle mai ti in a nui suka shi chuan la a play sak mai thu chu a lo soye hanjan chuan huan nung lam hi chu a shin fiam na lam bi kanya helama hi chuan kalwak du su a ti shi chuan helaya unau nu mel thadeu yan huan nung lam dom za soin min fan pui mai mai lom tiro unau nu ti in anom pui nu chu awa en khera chu nu chuan hanjan chu enin a ching chingal wat ngai dam tur chuan angen ngal chu la hanjan chuan bani ni ati tamaye chu nu chuan a thiam lawani thu chu soin ban lo tur chuan angen hanjan chuan an bula putar lo om ve chu pate han tia signal sewin pate han chuan chu nu chu a shwa chwa ka midang te po chu kal sun vek tur chuan a tie shi kutliam chu enini in chung lama chuan a pom lu ta duat tak chuan dam doi chu a hnoi sak shi na ti chu a nerve sak saka hanjan chuan thil thleng chu a thiam lawani thu soin enge a du chu a zot shi chuan nak tuk tuk le a hian loyal shipa daria ta pokre ma omdona kakal ve theyangem ti in a dil hanjan chuan chu te chu moi du ti in anui suka shi chuan o kakal theyang ti ro alo ti a hanjan chuan ikal donya ti in kar le lama hian in pui lama kan kal dona nak tu ka zung bun ilo vale manangem ati shi chuan alo le tur thu chu asoi atuk lama chuan wedding dress zorna dora chuan shi le sumari te chu lo langin shi chuan a zung bun le chu lo mu in an lo hlim tlang le a an ti ti lai chuan shi king he le song shi nyan te chu ron in nor chhuakin song shi nyan ngong le maya te chuan lipstick chu akai nia ya song shi nyan chuan shi a mu ve le chuan a ding thut shi king he chuan shi ne na chuan yi engma kan ti lawanya shi nyan hian min wa har pui mai mai ni hi alo tingal ringota sumeri chu thin rimin ading luai do he lutuk in thil ti chu kha asya jingalom nang mei chelep cha nang mi pate nom ti in an pani chuan akok sia se a song shi nyan chuan engwanga khatia anga king he chong khum ngam ngei ni ngaidam dil ngal ro ti in a kok chu ti lai tak chuan hanjan le lu cheng te churun lut ve in lu cheng chuan han en te mrs han ani ve tlat mai ti in thil thleng chu an lo en ve renga shi in song si nyan kut chu lak thak sakin nia le chu atum an sir loka hanjan te ding chu awak mule a kasha thiam vekalom hetiang thil iti chan hi chu ti in lem changin ngui tak chuan a soya song shi nyan chuan i u hi chu nangma wang chawin alom ka pui misi song chu nangma chaw ini don tho thawania ti in shi king he chuan alo ngai theilo na sa shi hi chuan apoi lo ti in sumari chu akaya ankal ta dai song shi nyan in zwe tum chu shi king he chuan ake chu lo tin na derin ama bok chu a boy pui le ta zoka hanjan chuan a lutuk tu po in achunga an du an ti theido na ni hi ti in alung oi lo hle in lama chuan shi hi chu ho in hanjan chuan du tak lo ti in sitting room lama chuan a pheya shi hi chuan phur tak hian azung bun leite chu a mu hanjan chuan noi chung chuan kanu pui du tak kan re thayem ni tinge tiang te lekhi i le a ti keima nak tu ka aya lian ka le sak don chenia ti in zung bun chu abun ti ra i pasal hi ka hausalu tukanya ati shi chuan ka sha lom chu alo ti ve mai bok hanjan chuan isha chuan a that chu ti in abyanga chuan a pya ya kar cha bi chu pe in he kani nei thil pek ati a shi chuan ka thil pek don masak ber chu ani ne na chang hian mo tia ngai to in a nuk chu a ul ang reng hle a hanjan chuan nga tinge ti in lo zot shi chuan engma chu soi lowin akal ta dai hanjan chu thawin dar thalanga chuan in ena ka pian po alana renga ni hi ka mel te po ti in ma se ani khan engwangin nge a mu ve lo a ti zui no
sin chu in thlakin damdawi in lama chuan sawng hri nian chuan hri king he chu alo awm puia sawng hri nian chu apa in ron kawlin han chhung kawt chungah eng thil ngei ti ilak tlak lo lutuk ti in a ron hau shepa sawng hri nian chuan eng thil ma a ti lo thu chu alo soye apa chuan han jang hne na ngai dam vadil watang che ani lo chuan company lo kalpu angai to lawang ti in phone chu ada hmak sawng hri nian chuan message chu dong chhun zomin hri in zungbun a lei thu chu ron soin a sai sa chang chuan ita tur ani lo ania a ron ti sawng hri nian chuan tu ta tur nge a lei le a thian te in nei tur zo kan om nge keilo chuan tu ma in ani ang chu an nei du don si lawa tia soin hri mutura kal ngal moi chu atum hri king he chuan a ke chu lo tin a der le in sawng hri nian chu abula chuan a thole ri hri king he chuan a ti boy renga wanga ngai dam dilin hri hne na kal tur chuan a ti sawng hri nian chuan tunlai chu ka du lo danin a omna sulu tuka ka muri lo anga ya ni chu a ti hri king he chu lo nui sukin sawng hri nian kuta chuan a wana nei mai tur chuan a ngen sawng hri nian chuan a kut chu lo da thlak sakin king he unau nu ang chawa ka en wang che ania he tianga ka ngai sak che chu mai ba ka ka pui lo wang che a in thiam lo ka ni bok hri hi chau hi ka nu pui tur chu ani tikhan hadam ro ti in a chwa san ta da ya hri king he chu in sho sa in hri hi eng wangin nge ka thil du apyang hi min chu pui ti in a thin rim hle hri hi chu anin lama chuan lo langin Mr. Shi chuan a chu ei tur chu alo sam sak mol mola Mr. Shi chuan hei I du ber sup sa tel kalo sam sak che ania lo ero alo ti Shi hi chuan pa kha chu ka u ina lom du alo ti Mr. Shi chuan an sam swal ani nge yang ti in asa chulak chwa sak chu atume Shi hi na en renga wang chuan thlama sa I u design a fu lo wang khan ka ril ru hi alha emani ati Shi hi chuan a design chu pe in Mr. Shi chu lom lutuk chuan anui hewa Shi hi chuan pa keima ming nge ya kalve to turin ka du ani ati Mr. Shi chuan I u minga I design na kal hian adik lauti chu ka shalom mase ani chu ake acha si lawa I khonga yanga yani mase ka tiama che Miss Kimberly ne na kan tho ho thei phot chuan I mingin I kalve to donia ti in a design chu chu hliau hliawin anuya Shi hi chuan pa ani chuan zan ina royal shipa dinner nei tura khan ka kalve thei ngem ati Mr. Shi chuan nui chungin o chu ati zeta mase ngai to chang le in I u company mingin akal don thawa nang chu thil dang lo ti dai ro ati a Shi hi chuan ti tur danga om to lo chuan ka kalmoya nge ti in noi lama chuan a chhuk a phone a chuan dinner nei tur chung chang chu enin Miss Kimberly ne na thu dik ka soi I lo wang ani kha ka thil zong zong hi kala le le vek don ani ka tilung oi lo tur cheu ero poi ka ti hle mai ti in a ngai twa Shi king he chu a office lama chuan lo langin a assistant mengji ne na chuan Shi hi design ang chu a zia thiam ve le ve lo chu a zot mengji chuan a thiam ve lo thu chuan lo chang Shi king he chuan in zir chhuana in angrenga engtin ngai thiam lo thei alo ti mengji chuan Shi hi chu a thiam bi ka ni thin thu chu a soya Shi king he chuan a design ken lai chuan va the in he tiang cha hi min va siamang che nak tu zana Miss Kimberly ne na ka mu nge yangai engtika ma Shi hi hian min ne turani lo ti in ain se ru a sin chu in thlakin royal shipa chuan Shi hi chu moi taka in chei chuan lo kala lu cheng chuan Mrs. Han lu tangle a run ti han janin lo ompui tur che in min ti ya hai chenga akal masaloka alo thleng thwa yang Miss Kimberly ne na in mu te an nga ya a run ti Shi hi chuan Miss Kimberly ne chuan anin she tha ami ti in lo zot lu cheng chuan alu chu thingin nilawe hanjan no birthday hi ani chep to a Miss Kimberly I ruby ring le saka du wangania birthday ki fa mermaid skirt design tu shat a du boka ti in a changa Shi hi chuan mermaid skirt design tu mo ti in a lo ngai twa
lu cheng chuan kal to ila ti in an lu ta Shiking he chuan shi yi chu mu in engi ta hian ni lo ti ve a kapa in I lo kal ti a sha im a lo ti ngal shi yi chu zukun na yin ka u Miss Kimberly hian mermaid skirt kha I design ani lo ti sheta se I ming hi a chhiat pha angem a zu ti sar sara shiking he chuan eng vangin nge hetiang thil hi a ron soi chwa thut ka da bawanga ya ni ti angai to in abula wain chula in wak mai chu atum hanjan chuan ron tangin a phi thlak sak noka shi yi chu a thatlo chu a zot wat song sin an po chu a ron kal hnai ve nga la shi yi chuan a thathu chuan a lo chang ka u keima wangin hetiang hian ni ti chu ka sia I duang angin ka oma ka pasal hwal hial po ka pe chi anya hetiang chuan min tin a lo sham ro ati a midang ho chuan mi thu soi kha alo dikani mo shiking he hian song shin an le shi te tlang lon kha zui tlatin kha ma an tla a song shin hian shi zawk a chan wanga hetianga hi anya pakhat chuan ati pakhat le chuan chutiang khopa song shin a zui kwal ani chuan shiking he hian alo du hle mai te chu an lo tinak naka shiking he chuan ngoi tur ti chuan a awak song shin chuan shi he panin hian enge inin lai china ti ina zot hanjan chu lo nui sakin shi chu akwa na ya chutiang zote alanga ya mi alo ti song shin chuan azung bun chu awa mu he pa hi min ti thik nan mani tuma mi a tuna ri chuan king he hun poimo ani a ti cha sak ka du lo ngaidam di la chuan ka ngai ta mangche alo ti vel shi king he chuan in ti thei tak chuan lo en shi in ngaidam dil mai tum chu hanjan chuan alam chu hoitirin shi chuan I thu anga ka chan tur ka shelo tungei ni a alo ti song shin chuan tunge ka ni mo nang ang hi tu ma in an du don lo che khatya anga min tur khan ekma ini lo alo ti ta pya pa hanjan chu nui sakin shi ku chu ala a song shin chu a ma ya a ben tir sok midang ho chuan mak tili tuk chuan an lo ena hanjan chuan shi chu enin ani hi tu ma ti nat ka phal hleinem I du lawamo keiman ka du alom alo ti song shin chuan I chong kam kha film khur ro kanu pui hwal ani kha han chung ko fa pa ini wang mai khan engtin ma ka tingam lo tura che inga ya mi ti it nek chu atum shiking he chuan lo dangin ti lo tur chuan lo ti hanjan chuan in chung kwa in tlak chha ti hlau lo mi ipa po heta hian ve anya alo ti song shin chuan neka tum chu hanjan chuan lo dangin a nek ta zoka Miss Kimberly assistant chuan shiking he chu Miss Kimberly in a mudu thu chu aron soya song shin chuan akal pui ta ngal shi le hanjan te chu asira thutlenga chuan chu in hanjan chuan ikut hian thil bol lo a khoi si a ti in akut chu a shuk fai saka shi chuan kalome katan khatyang thil iti wang khan ati hanjan chuan kanu puinia lom I pasal kanina anga ka ti turani ti in akut chu avon saka lu cheng churon kalin heta in lo omani mo ron ti in an kut in wan chu aron mu shi chuan rang taka akut chu la thla in ba chu ma kan kal lo kange ti khan lawin bero u ti in a phone chu an sira chuan a thei ngil luya lu cheng chu hanjan bula chuan chu in Miss Kimberly a mu to le to lo chu zotin thil thleng te chu a zot boka hanjan chuan Mr. Shi hian a fanu pasal hwal nei lai ka lo nei sakani ti a sha chuan alung oi lo ve khopang le ti a soin an pani chuan an nui dun lu cheng chuan a sira shi phone chu mu in han ente hei chu Miss Kimberly hak to kha ani hi engi omzia ni ang hei hi shi design zawk ti na emni ti in shiking he hian a ming thatna tur chu a chu sakanyang a nangma financial project I unau pa in chang ang chia khan ati shi hi Miss Kimberly ne na ishwai thai chuan ruby ring chu I nei thei nge yang alo ti a
an sir loka chuan hri chuan an che dan chu enin sumiri nen chuan an lo in bia a sumiri chuan isoi ang khan thalak chu ka ron thon che ania Miss Kimberly chu I hmu to empty in a ron zot hri chuan la hmulo ma se ka hmu watang ti in hanjan te omna lam chu apan pheile a phone an lo ken lai chu mak ti om taka om chuan a lovata lu cheng chu ain thiar fi hlim ngal thwai hanjan chuan seeking he hian I pasal hwala chu sak bok che a ti chuan I design le zel po a ruk sak che a ata angin alan ti ramo alo ti hri chu alo bu ngata hanjan chuan chung thil zong zong chu engtin nge en liam moi moi thai ti in a zot hri chuan ka ti lo ani chuan ka unau nu hian a za omna a hlawanga ka pa ka chunga alung oi lo bok do na sin alo ti hanjan chuan I nei engkim deuh tho a chu sak che hian a za omna chu a hlau dai to chu tiang bokin I pa po tia a soi chuan hri chu angoi renga adara chuan wanin hanjan chuan lunga su ikianga ka om to hi ti in a nema room chunga chuan seeking hele Miss Kimberly te chu loin hmu mekin hri design chu a design ang chuan alo hmu a apma a ka design fulo ngaidam dil na ni pa bokin tuna ka thil design hi cultural day man tura chuan I moi pui via wang alo ti Miss Kimberly chuan ka pangpar du zong I shelo nge hetiang te I run man ti in mau na lim chu a ko ka seeking he chuan hri khan Miss Kimberly hian rose angai na ti a sharing si a tiluya mi ti in angai twa amang ang deuh hle a ka zia zwa hian midang dang kuta akal vele china an lo thla ka ni nge yang a ti ta ringot Miss Kimberly chuan thathum liam ta a mermaid skirt po kha a thona I run thona ni a kha po kha I design ani lawa hei po I design ani heklo a ti ta seeking he chuan nui tlon deuh chuan engei soi omzia chu ka design nge anya lom alo ti Miss Kimberly chuan ani chuan ani so tu nge ni ta ang ti in hri chu a ron luta seeking he chuan yi heta engei lo ti thu oi takin let le ro alo ti hanjan chu kong khar bula chuan lo dingin alo en ve renga hri chuan Miss mi patam takara nai thok china chuti chungpo chuan a chung nung beri ni sia pangpar pa ngai chu nim te ya an para mau pare ro chu sang taka apar chin midang laka isan chin bik sia entirna ani chuwang chuan kha ka thlang ta ni ti in ron soi fia a Miss Kimberly chu alomani ti sha tak chuan kut bengin alo nuya ani chuan thathum liam ta a mermaid skirt po kha I design ani ti ro ti in a zot hri chuan ani thu lo changin seeking he nui lai chu a top hmak Miss Kimberly chuan Miss hri hun thata ka pe che a ma se I bo pela mirin omlo ka thopoi ngai lo alo ti hanjan chu awin I thutia mi hlena wangin ruby ring chu ita ani ti in a assistant ne na chuan seeking he chu chhuatir tur chuan a ti zui ngal seeking he chuan hri chu melin phuba alak ngai tur tho chu ngai to in a chhuaka sin chu in thlakin hri chuan Miss Kimberly thil post te chu lo hmu ve in ama design ani thu a soi te chu alo chhiar ve ve ka comment tam tak chu chhiarin alo hlim ru hle hanjan chu lo lutin kanupui chu a hlim hle mai ti in abula chuan ron chu hri chuan alo kwa wangwang hanjan kalome ati hanjan chuan chutianga kapui du wang che po ani lo ruby ring kha ka du shimshima ti in a khisuk suka lom thumin shildu ani chuan ka pasal du tak ti in min kau theya ngem alo ti hri chuan kau chu tumin chuti lai tak chuan a phone chu a ron ri a la in Mr. Hri alo ni ina honga tur chuan a ron ti hri chuan ka pania ho turin min ti a ka ho lokang ti in a kal ngal hanjan chuan en zuin anui virvura hri chung ko in lam chu lo langin Mr. Hri chu lung oi lo ti sha tak chuan alo vei vela hri ron lu cha chu a ke bula chuan botol chu a vom ke chuai I thluak kha engatan ngei man engwanga
chung thila lawin rol ve ngei ni I unau nu za omna po iti bo ve kanya nangang hi engtin nge ka fai ni thei ti in lo hau nga le shi chuan pa kati ani lo hanjan khan kati lo ani chuan shi company ati chatur thu in min vawa chu wangani ati ta zaya Mr. Shi chuan ami sia ka ngai to hi chuan do chu asoi ngam lawang tia ngai to in shi king henin chuan anin signala a thin rim mel chu thlakin anui ton le nga le chu tiang a chana ni chuan I unen hian kandem mi alo che anya ati le a naktu ka hian khang thil I soi te kha meeting na a I u zia zawk nge ani thu I soi le don nya ti chuan adot lia chuan nangman ita ang takin I kaltir to don nya alo ti le shi chuan ole induang chuan ka soi don nya alo ti a shi king he chu alo nui ver ver shi chuan ma se thil du pakhat ka nei ani king he ne na reng khata om hi ka du ve chief designer ni ve ka du ani tun kuma spring project tu ra po hian tel ve ka du ati a shi king he chuan abula dokan chu bengin chung thil chu athleng thei lo rim takin ka thoka chu tiangi ti ve chu ka rem ti lo ti in lo kok sok sok Mr. Shi chuan yi ni e kha chu I u in a design fel vek to a alo ti dwai dwaya shi king he chuan Mr. Shi chu enin anem mai don nia a shat wang chuan chu thlenga chang chuan atla thaluya Mr. Shi chuan a boi pui vat shi chuan eilo mel tak chuan alo ena kathil soi kha in pomani chuan naktu ka indu ang chuan ka soyang in lawin ngai to don nia ka kalphota nge ti in a chuak pona a chuak chu ro surin ading renga Mr. Shi chuan message ron thonin a thu soi apom thu chu aron shile shi king he po chuan message chu ron thon ve in kanu le pa le shi nen thin lunga chuan ke chau ka reng thawang nang milak lak lo nu ti in ron thon a thlak lo thon chu enin alan lo na ve ka lo ni a an lak lai te chu ngai to in a rel ru chu ana hle hanjan chu nihlap ne na ron lang thutin ro asur na sat em hi ithil ti turi zo to te chuan lo ho va tur che anya ron ti in alo ngai to hle a shi chuan hanjan vo in mid autumn festival ani ti sha em kumdanga chuan chhungkwa in thla kan la thina tuna chuan engma hi adik thei to law ti in ngui tak chuan alo soye hanjan chuan annin anlak pui du lo chepon keiman kalak pu yang che ti in akut le lam chau chuan pomin akal pui tak ngal atuk lama chuan hanjan chuan restaurant a chuan shi chu ashwaya wages lo chuan miss shi I chung te I lo hmak phot do nim ti in lo zot shi chuan alu chu alo thing hanjan chuan so chung kwa son engtiang takin nge mo an lo ti shom chele ti in ngai twa an manager churon kalvatin ani hi mithar alania lo shethiam sham ra u Mr. Han angaya khan in kal li ang ti ro enge in eyang aron ti thwaya hanjan chuan shi chu a eidu chu azot shi chuan engpo a ei thei thu chu alo soye hanjan chuan amami ang tho kha ron la ula photographer in ron tir tel don ya keile ka nu pui hian thla kan la don ani ti in chung lama chuan an chawa an manager chuan an nuaya na thok chu bengin Mr. Han khatyang khan engtin ngei lo ti thei ati a wages chuan Miss Shinin khan an local du na ni ti a shat lo thu chuan lo chang hanjan te chu lo lang le in an thalak chu lo enin moyen ti hle a shi chuan eng vangin nge kalungai ti a shat wang chawin heng thil hi min ti sak le miswal tak chu alo ni lo ani hi ti in ngai to a hanjan chuan enge ngai to a ron ti shi chuan thalak moi ati vel thu chu soin karen chu a ron thima hanjan chuan lo lok ro kan en china nge ti in a chuak shi churun awin kek nen chuan aron lut le tamaye shi chuan bati chu chemin alom em wang chuan amit tui chu atla hiala hanjan chuan azungbun le thar chu bun tirin he zungbun hi zungbun pa nga yania ma se kan pui hian abun moi hle mai ti in afaka shi chuan
meng por chung chuan lom thu chu alo shela a chuang ten an ti sak lo tam tak chu reilo te chungin a ti sak thei chu alom ve hle sin chu in thlakin shaking he chuan meng ji chu a design zia chuan alo voma heng lek po hi ziak thiam lo amo nang ai chuan intern mai pot an ziak thiam zawk ang chu alo ti meng ji chuan apa chemotherapy kal tron vak lo wanga rilru apek thailo thu chu alo soya shaking he chuan loka ngai te khatyang te khan min changa mamu ti in a beng le sok akuta chuan wanin mengji min sha thiam anga yania shi hi ka ne nge yangai thataka iti thei ni chuan ipa chu doctor lu ka biak sak nge yang ani lo chuan ti in akut chu a phi thla a nang he rama chang hian ibawanga ipa so he khovela chang hian abau thungang ti in awaw kal toro ti in mengji chu lo thong ti sha tak chuan a chuak an thu soi chu shi chuan lo ngai thave vekin sumeri chu akol ngala mengji hi engtianga shaking he kutatang theingi ani min lo zon sakro ati pona va chuak chu hanjan chuan akar chu lo ngengin alo ngak renga shi chuan engi he tai lo ti in a zot hanjan chuan min mu chu makiwa ti ve a ti ya kun na yin kanu pui du tak vo ina hian kanu le pa kan mu do na I the ngilami alo ti shi chuan ni don tak ani chuan min va in thlak pui phot ro a ti chula hanjan chuan imoi sa rengalom in chei bilani chuan kan sanga te pon moyan trituk palang che ti in shi chu anui vurvura hanjan nu le pa te mutur chuan an kal han chung ko in lam chu lo langin Mrs Han chu alo phi cheng to a Mr Han chuan kan fa pa hian tu tak lo swai ho angmo mei cheni khwa lo deuh te hi alo ni yangi alo ti Mrs Han chuan kan mi swal hian tu po lo swai ho se apoi lo ti in hanjan le shi te chu lo lutin mak chu alo ti hle a mu swale mu ti in a mi te chu anwai thul Mr Han bula chuan ente he nau hian shi chung ko fanu ani hi alo nei ti in a shil sar Mrs Han chuan yi lo churo ti in an bula chuan alo chutir thwaya hanjan nen hian inin nei taboka helai hi in angma in ingai don ya ati engtingi ani hi nei du zoka avo che emni ti in shi chong ma chuan Mr Han chuan a om chadu lawani chuan police te po iman tir mai don ya alo ti nga thot Mrs Han chuan sikin che alo ti pars te chunga chuan kar chi sang om na chu shi chu an pe a shi chuan pek le ta tum chu lamai tur chuan an ti Mrs Han chuan bracelet chu phorle in a pe a shi chuan kanu kalome alo ti hanjan chu ron chu na in do tak keipon zungbun kape ve thau si che a bracelet kha atau zawk po ani si lawa kanu ti in I aw maya kapasal ti in min la aw ve mi alawania alo ti Mrs Han chuan han ente he naw han no pan chhial zia hi ngati nge mo I unau pa ang hi ini thei mi alo le alo ti hanjan po chu alom vak law shi chuan a fel thu chu alo soi vata chu ti lai chuan a jang hanjang unau pa chuan ron kolin anu le pa te chuan phur lu tu ka lo bia in hanjan le yi te chu ngai to lo lek chuan an kal son ta da ya shi chuan ama ang thawa anu le pa in an ensna ni ti a sha chuan khonga in hnem chu atum hanjan chuan kanus no kek siami ei du em kavala kang che ti ina thosan veli a shi chuan an banga an tar thalak vel chu lo enin hanjan lan na atlem hle mai alo ti neu newa hanjan chuan ron ko in mi sha chani du ami a ron ti shi chuan aku chu lo la thla in teu lo mai alo ti aparsa Mr Han te thil pe kha phor chuakin pek let sak tur chuan ati a hanjan chuan lamai mai ro voi khat chau nupui ka nei do na nupui po pakhat chau ka nei ang che an thil pe ka piang chu la zel ro alo ti shi chuan kar thau chu enin anui vurvur hanjan chuan kun na yin
abianga piai sakpa chuan kanupui hi sumalo lom ve reuh hle mai ati a shi po chuan noi chung chuan hanjan chu a fiam let in ngai to chuakin ka wang ngai me lo kha ania ani bula chuan ka wang ve ni chu ati Mrs. Han chuan cake chu ron kengin shi ne na chuan hona ina mong changa ei tur chuan ati shi chuan kalome kanu alo ti in lama chuan le to in shi chuan ash chu achul hliau hliawa pate han chuan hanjan nuna alo lu atanga hanjan hlimzia te chu lo soin engtin nge a in ngai na tir thei chu azota shi chuan milu lul berpo do theina nen chuan an nem fau thin ti alo changin pate han chuan do kana snow cake aron hon chu mu in engtin nge heng hi lo hon thei ti in mak chu ati hle shi chuan a chan chu alo zot ngal pate han chuan Mrs. Han snow cake siam hi atui lutukai young master po hian a birthday a ba ka ei phangai lo chu po a unen an birthday in anwang chawanya Mrs. Han hian apwalin voi khat ma ala siam sak ngai lo ti ina shila shi chuan hanjan omdan te chungai to chhuakin hanjan po hi keima ang thawa nu le pa ngai sak lo zawk ani ve ani mo ti ina ngai to pate han cake hi chu ti hian da mai ro in chunga ka chhawdo na hanjan ei turin kan ken sakange nang chu imu thei to ang ati in chunga chuan cake chu kengin hanjan ruma chuan na luta alo om lo awang chuan a han en kwal vel chu ti lai tak chuan hanjan in bol zo hlim chu tawel nen chuan a ron luta shi chuan ka ti pal kan kal le nga lange ti in cake chu a khum sira chuan a da sak akal tur chu carpeta chuan in palin hanjan chu ava bo a hanjan chuan lo pom vatin khuma chuan an tu an la info pal zui shi chu ameng phok hle nem sunin a mui chu a hupa hanjan chuan fiam chun zomin kanupui chu a zakani mo I mu vek to a ti in adul te chu a khoi kwa tira shi chuan nem sunin ranglu tuk chuan atlan chuaka hanjan chuan Peter te mong chang khan ti in lo nui vur vur shi chu a ruma chuan lutin abyang chu adom wangwang sumeri chuan ron kolin hanjan nu le pa te an mu thu te chu a shilvi a shi chuan an thil pek te chu shilin poisa tam taka nei thu chu a soibok sumeri chuan ani chuan I pasal nei chu loman thatak idong ani chu I thil sha du kha ka she to a mengji hian tuna hian municipal people hospital a ommeka a chung te a thlo ze ani ome ma senga tan ngei ti alo ti shi chuan shi king he in tuna a design anga a soi song song hi mengji design vekanya ani hi kalam changa ka siam thei chuan shi king he hian ti thei anei to don lawani ti a shilin phone chu ada a mengji kha fasha ani si a tunge mo a to chin ti inangai to chun zo me sin chu in thlakin mengji chuan apa chu damdo in lama chuan eitur tekingin alo vakana abula eitur lawin chhop cheu chu mu in pa tunge lokal mi nan tlo che emni ti in amang ang ru hle mengji pa chuan o tunna hian I thopui pakhat hi ron kal se in eitur te minron ken china ti in a changa mengji chuan ka thopui mo ti in mak chu ati deu chu ti lai tak chuan shi chu ron lutin apa chuan he hi ania alo ti shi chuan lo nui sang shi kal tur chu mengji chuan wa zuin apa chuan kan sarve mek thu te chu awa soya tin lo tur chuan angen miss shi king he laka po I design te ila le theiania itan chuan be tham kanilo chu ati a shi chuan be che ka tum ti engtin ngei rin thei kalo pui du zawk mai thei che asin shi king he hian I thiam thil te chu mangchang ka in ama ta angin soya itan po a shi om ngotang I ro pui tur ang po ni ro pui thei lawanya ke po in ka design te kala le thei ni chuan nang pon I thei ve nge yang engtia ka pui che ngei du ti in a zot mengji chuan chap deuh chung chuan doctor lu mu ka du ani karlia hian beijing a lo le do na
fasha ka ni a ka pa ba khi mangai tu ka nei lo ati shi chuan a romol chu ron phorin doctor lu chu I mu theinan ka puyang che ma se muin pui ve ngai thongang a lo ti shi chu pona chuan ron chukin ro chu a lo su ra do mai tum chu hanjan chuan ni hlap chuan ron zonin a ron lang thut shi chuan hanjan heta engei lo ti a ti in a zot hanjan chuan I unau nu assistant nen hian inin poti reng reng ka lo shelawa a lo ti shi chuan classmate kan ni china apa adam lo ti ka shat khan kawa kan ve loka a lo ti hanjan chuan oi lo mel tak chuan a lo mel shi chuan akot mora chuan potin pangchang tak chuan englawania ka promotion noya ka project masaber tura hian chak ngei ka du'a mengji hian ka ut hil a design sak reng lawani chuan engma ati theidon lawa chak ngei ka du'a wangin ka va mu ni hi ati a hanjan chuan aluwa chuan lo chulin inem lu tuk to lawa a cha an soi chin kha isha em rasur noya nihlap inzon hian kum khwa in an omdun thin an ti ati a shi chu angoi reng hanjan chuan ka kyanga chu tianga om chu I du vak na nge a lo ti shi chuan chu nga ni lo thu chuan a lo chang hanjan chuan en vangin kha pa song sinan kha ngai to house su ang che engi a that vak big na ti in a ngai to song sinan chu ron langin a roma chuan wain lo inin a lo roi hle a shi chu kol ngat ngatin min mangai to lawami ngati nge hetiang hiani om ti in khuma chuan amu a shi king he chu ron lutin shi nan I tha em ti in ron soi song shi nan roi to si chuan shi emoti in min la mangai rengani ti hi kashia ani ti in khuma chuan amuta angonga te chuan a fop shi king he chuan khanu kha enge ke ai a that vak big na ti lo ngai to in song si nanin a fop chu a lo chang le ta hun chu an mang dun sui ta bok shi chu in lama chuan lo langin pati han chuan e siam na le khabu chu asira chuan a lo ena shi chuan engthil ngia en chu azot pati han chuan ni som paruk chu hanjan pian chamani thu soin akek sam dan tur en thu chuan a changa shi chuan pate han ti dan tur ka shalom ngati nge heng thil chu keiman ka ti zawk mai lawang ti in an pahni chuan ti fu in tilituk chuan anin nui varvara sin chu in thlakin hanjan le lu cheng te chuan wain chu an lo in duna hanjan chu alung oi vak lo ni turani lu cheng chu thlit le tur chuan a lo ti charchara lu cheng chuan engthil nge thlenga ti in a zot hanjan chuan ka holo na are to chungpon engma min la zot lawania alo ti bui bui lu cheng chuan noi chung chuan project a boy pui itian lom ni masi alo boy pui tak tak angem song sin na nen hun an lo mang dun te ani mai lo mo chu alo ti hanjan chuan alo mel rum hle a lu cheng chuan ani na taka chuan song sin na nu pui hwal ala ni miawa a pasal ni ma la alo ti hanjan chu in lama chuan ho in ash chu akawa ash chuan alo kalpel thuak thuak alom lo sa na kala yin chu tianga ash om chu alom lo le zwala engwanga twang lo bi ke mem nge ka ni ka me chdu te tan hian ti nge ka tin tok ngai lo ti in lo phun bui bui lai chu ron thimin shi ye chu birthday cake ron keng chung chuan a ron za ya hanjan chuan makti tak chuan alo ena anau pan lai she chuakin anu le pa in a u birthday chau an lom sakla ya an birthday in angreng ama anti dan chu she chuakin ami tui chu aparol kwanga shi chuan bati chu chem hluma du thu sam tur chuan ati hanjan chuan du thu samin bati chu a chem hluma bati han chuan light te chu ron on le in I pian cham kalum puya che young master mrs han hian snow cake ingai na ti sha in ni tin siama wazir china itan hian ain pizo khop mai alo ti a shi chuan lo signalin pati han chu akal son hanjan chuan tun na ya I boy chan em chu ka kek tur isiam thei nan mu ti in a zot shi chuan oni e ti in nui sang chuan lo chang hanjan lom lu tuk chuan akwa tawang wanga fo mai atum chu shi chuan kek chu alo bar dai hanjan chuan tui ti lo mel tak chuan ei nyap nyapa shi chuan
nga tingi atui lawami chini kha kapul hnem lutuk anianga te chu alo ti han jan chuan nui sang chuan atui lom ti hi chuan dor po I hong thei nge yang ti in aku chu avun saka heng ku te hian thil siam an thiama designing te po kanupui hian thiam lo po I nei lo ani hi engei du ti in a zot shi chuan enge ka du mo vo in hi birthday ania nga tinge du thu kalo sam ve ngotang alo ti han jan chuan a du thu sam chan ve a pek tur thu chu alo soye shi chu a room a chuan lo om le to in summary nen chuan an lo in bia a summary chuan chu tiang chuan han jan ne na chuan idilamo alo ti shi chuan o dile a du thu sam theina chan ve min pe a doctor lu ka mu du thu ka soita ni kha alo ti summary chuan ani chuan mengji chu ita ani to ni chu ma se han jan chuan a ring hlel mai lo chemu alo ti le a shi chuan ka inveng ve renga lom ma se mengji pa khan surgery anei nge nge yanga ya ni ama tan le kan tan po anei lawani chuan ka ro man na engma lo mai ani do na sin ti in a shil sin chu in thlakin meeting nei na a chuan Shiking he chuan mengji design te chu a design ang chuan alo sei le a design dan te chu a soi fia meka midang te chuan season le a chuan he nge hi shalkal ber tur ani hi miss shi chu in chung kwa iti ming chale mai shi company po I design moi box si ti te chuan an lo faka Shiking he chlom lutuk chuan alo nui ver ver Mr. Shi chuan ni alom tak ze ti in lo nui shi chuan ma se ka pa khonge ka design ve te kha in la tilang ve mi alowania alo ti Mr. Shi chuan deputy director a in lang chho chawa nang chuan huni langa alom tuna chuan I unau nu hian ti phot do se ti in alo nuya Shiking he chuan ni e ka pa thu soi chu zom phot do alo ti ve shi chuan ole ma se tungi chaka chaklo ti ala chang chuang lawania alo ti Shiking he chuan alo nui san mai mai chu ti lai tak chuan me che pakhat chu run ding hlua yin pun fe nan siam than chat wanga boina an nei thu chu arun soi ta mai midang te chuan mak tuli tuk chuan an lo phun sap sap chu no chuan an sum din mun po a chia thu chu soin Miss Shiking he isak thailo le mai 2 Harvard Designing School Professor Vangin noya zir chuak in lo ti kan shevek kita khian engwanga chu tianga inziak nge ani ti in a design in show lai chu a ko ka midang design I copy to pamo izak thailo hle mai chu ati Shiking he chuan envatin mak chu ati hle shi churon chongin ka u thiam na en chuan a khuyama hi anzia ani thailo aron ti ve a Shiking he mang ang to chuan nilo ka zia veka lom ti in apa chu a kau chel chula midang te chuan an ching fel vat lo ani chuan an tor vek tur thu chu an lo soi Mr. Shi chuan Shiking he chungoi tur ti in shi chu engtia ti chi nge ti in a zot shi chuan dana ain zia dan chuan mi design ro ching chu an ni na te lak sak vek tur ani a ani lo pon jela tan chu ti in a soi mengji chu Shiking he ma chuan ching chi in miss min ngai dam ro karil ru ha em wangin engma ka design theilawa nangman min lo tur ve na sabok nen gel tan ka du lawania min pui ro alo ti Shiking he chuan I mola mi ti in aku chu alo phi thlak saka ka ti ani lo ti in ni khoshilo chuan om ta ringot Mr. Shi chuan mang ang tak chuan awin doctor chu akol ngala Shi chuan ka u tia vasoyin kanat na min thlen angkha I toilet ve vek do na ni ti in a beng bula chuan a vashil ru a ati derani ti chu a shireng in lama chuan shi chu Mr. Shi bula chuan vachu in pa kha herbal achanga siamania in ro avati dokana Shiking he bana tur lekha chu mu in pa ka u hi bani tumami ti in zot lekher Mr. Shi chuan ama chani lo mengji po ban hel ka du'a kan company ming chatle ma lo zong chu ti in a chang Shi chuan ka thiam lo vek ani voina khan ka u pui ka du em wang khan khang thil kha ka soya
min ngai dam ro alo ti Mr. Shi chuan in thiam lo lutuk du su voina khan nang om lo lang chu ka boy ko pang I lo oma wang khan ka lom lutuk ania design lam I thiam lutuk ti ka sha a tuna chang chuan nang hi designing director ini to ang Spring Festival project po ikuta ka hlan vek ania alo ti Shi chuan a thei to pa chwa tur thu chu soin akal sana Shi chu in lama chuan ho in bata pa chuan na in che a sumeri nen chuan anin bia thil thleng te chu shilin sumeri chuan ipa chuan director a hlan wang ringo chu chuan ingai dam do nem mi alo ti Shi chuan lem ka chang ringo ta lom khang wang mai chuan ka ngai dam hau lawang Shi king he hi designing lam hoi re re a changa pai chwa ka du ani ati ve lai chuan karen chu a run thim ta vek ba chu ma chang chuan chhuakin lai chu en kwale tunge om chu ati a hanjan chu en fu in hanjan chuan du tak ke ma kanya lom alo ti power supply a top thu ta I lo takin ka run ngai ven che a ati chuan Shi chuan lom thu chu alo shil hanjan chuan pomin Shi chuan mak tir tuk chuan light chuan alo chhun le vu a hanjan chuan kanu pui du tak mel chamin ti ti chu ka sha a mase min en to lo theya ngem ti in khuma chuan na muta Shi mu chu hanjan chuan abula chuan chu in fan chuan alo zap lu cheng chuan ron ko lin mudu tu anom thu chu ron shilin akal man le man lo chu a ron zot hanjan chuan ka man lawang be shanga he pawara om lawa kanu pui mu ka zap lok ti in lum hnuaya amu thei lawa ti in lo chang lu cheng chuan hanjan mani khan a ule apasol khwal te wang chawa nai ini thu kha isoi si a engei omzia hi ti in ron zot hanjan chuan ni ke mi palak tlak lo ka ni a ani mei che khongai thlak kanin mamot tana ni berang chu alo ti ato zing lama chuan Shi chu ron chukla in pate han chuan breakfast ai thei to thu chu lo shilin vor tui chu a ruma tu in nge da ti chu Shi chuan a zota pate han chuan ka da ani kha ka ti tuya a shom iti takin ka ron da ani kha nizan ang kha chuan a thleng le to lawang ti in lo in soifia pona hanjan le ashte in fiam chu va enin pate han ne na chuan thil chu adila pate han chuan zon sak nga lin akal Shi chuan lim tak chuan a thil zia lai chu a chun zoma sin chu in thlakin Shi king he chuan an ba na lekha chu thin rim takalo pu thlerin mengji maya chuan na voma nangnu lekha nu khan changralin min ti chhia ni ti ro ti in vin tak chuan a zot mengji chu akebula chuan chingchi in Miss engtin nge chu tiang thil chu ka ti theyang kapa nun na ikuta ala in ngata lom alo ti Shi king he chuan angonga chuan lo merin chu tiang chu ni tir nge yang che ani lo chuan ipa hian he khovel engi a muto lawang ti in anima kapa kha zan ina ban ke tan bo saya chuan akal do nem ti in zo chun zo me mengji chuan o kal don ma se nang chu ike ana zol lo wangin ina lo turin ati che a ati Shi king he chuan thin rim le tuk chuan chuak ngal ro ati twara mengji chu rang tak chuan a chuaka Shi king he chu in seru in Shi ka timwal phau ve khopang che ti ina ngai twa zan lama chuan ban ke tan nei na tur hmuna chuan Shi chu run langin hanjan chuan atlai deuh tur thu message chuan alo shila Mr. Shi le Mrs. Shi te chu run chuak thla in Mr. Shi chuan Shi chu an chan to hi I chukang le a run ti an run chuk lai chuan mi pa pakhat chuan khi tungi a mel chale mai alo ti abula me che chuan Shi chung ko fanano pang zawk Shi hi ani khi a mel cha chawani hleinem designing lampang po thiam takani ti in an lo faka an sir loka chuan Shi king he le song Shi nan te chu lo omin Shi king he chuan alo ei lo le a wages pakhat nen chuan in signalin an nuya Mr. Shi te le midang ho an ti lai chuan Shi king he te chu vakal ve in nu pa chu avati Mr. Shi chuan ina lo turin ka ti chekha heta engei lo ti in lom vak lo chuan lo sot Shi king he chuan
pa ka tilung oi lo chati ka sia ka thiam lo tak zeta ni ma se zan in hi ka unau nu in designer ang tak taka ban ke ta atil voi khatna ani a choi om ve ka du alom alo ti Mrs. Shi chuan Mr. Shi chu lo signalin in beng dai tur chuan ati Shi chuan I local du po ka ring lawa ka chunga ila thin rim ringi mokati a alo ti ve ai Shi king he chuan unau kan nya lom in horeng tur kan ni hlei nem ti in wages chuan wine chu aron pe a Shi king he chuan la in pakhat chu Shi chu a pe Shi chuan ala du lok lawa Mr. Shi chuan lo lak sakin kha I unau nu in apek che ani hi la ro ati a Shi po chuan la ve mai Shi king he chuan arun chersa a in chia tia chuan Shi lu churun hai nga lin pa ka in nem thei lawang ka lu hai tlat ati Shi king he po chuan alu hai thu chu lo soi ve nga lin pa ka nuam lo tlat hian min wachul hadam pui lok mai ro se ati ve nga la Shi chu angai a thawak to lo Mr. Shi chuan Shi chu kalpui tur chuan ati a ruman wathling chia chu Shi chu alu a hai to em wang chuan a dingil thei to meu lawe Shi king he chuan chu thlenga chuan nemin I thil ti man zong zong kha I mu vek don ani I te nom sia hi tu po in an she to ang ti in mi pa pakhat mel che deuh chu a kaulu ta card pe in I du tu danin I ti don nya ti in chu pa chuan ole ka ti nual hau lawang che ti in card chu alak sak Shi chuan theile chuan akora chuan vapotin thi sen zom kan ni hi hetang hian ka chunga ti lo sham ro alo ti Shi king he chuan aku chu lo phi thlak sakin thi sen zom po ni ila inge ka kong idal tatani ti in a chwa san maka chu pa chuan it mel taka melin khoitum chuan akor te chu a phel chan tabok Hanjan po chu run langin alo thleng ve chia chu alo ni a Shi chu azong kwal ngal a mu lo awang chuan lu cheng hne na khonge ka nupui hi ti in zota lu cheng chuan helai maya omrenga khonge kalman alo ti wages kharun kalin Mr. Shi hne na chuan thil dik lo om thu chu arun soya damdoi petura anti awanga avakal thule a chunga mipa o a sha thu te chu a shil midang ho chuan tunang huna te Miss Shi chuan hun man pui lo nei mo ti in an lo soi nga sap sapa hanjan chuan Shi ani nge yem ti po a sha lo ti in a phei ngal Mr. Shi te po chu phei ve ngalin me che pakhat chuan Shi chan po a chak om ve alom ko ro u iwe en ve tiang u ti in room lama chuan an phei ta veka room ma chuan Shi king hele song Shi nyan te chu lawin chulin Shi king he chu aron har chuak thut song Shi nyan chu nemin engthil nge thleng hi ati ngal song Shi nyan chuan engtin nge nangma zo ki om thei ti in a zot Shi king he chuan Shi khan min bumani hi ati rwalin room kong khar churun kikin anron lut ta huka Shi king he chu song Shi nyan nunga chuan na bi ru ngal midang te chuan Miss Shi chu aza pui om khop mai tu nang huna hetiang thil lo ti te chu an lo ti sap sapa Mr. Shi chuan song Shi na hne na chuan engthil ngei ti hi ti in a zot inunga mi kha tu nge an ti a Miss Shi chuan a brace te tang hian I she mai lo mi heti ang hi chu Shi bakin anei lo alo ti midang te chuan Miss Shi chu a ang chia lo midang anyang an lo ti le a Miss Shi bok chuan song Shi nyan ka fanu in lo bum renga mi ati khoimo omson te tunge ni ti in anem son Shi king hian mu cha chu mak chu an ti hlom hle midang ho chuan thuleng wa kha alo dikani hi a unau nu pasal hwal chu alo ngai zo nge ani hi ti in an lo soile sap sapa Shi king he chuan pa ka ti ani lo alo ti ya in soi fia chu atum Mr. Shi chuan bengin min ti zakhle mai ati Shi churun lut ve che in nu pa engthil nge thlenga ngati nge in boi loi aron ti midang te chuan a khongai thak le mai a unau nu le a pasal hwalin an bumania an lo ti a
ama loka thil thlen dan chu lo langin shi king he mi roi pa kha shi hi in alam changa alo sam fel vek to chu alo ni a mengji chuan shi king he chu ruina dam doi lo pe in aron nur lu ta shi hi chuan a bracelet chu alo bun ti ra shi king he chuan nangma ti vek ani ti ro ka that don che ti ya awin lukham te chuan a vom Mr. Shi chuan du tok ro ti in shi king he chu alo haw shi hi chuan ka u eng vangin nge hetiang hi ka ti ngotang ti in anui ru tut tu ta hanjan chuan lo mu in he si halte ti vek hi ani mo ti in angai to a shi hi chu pon chuak tur chuan a signala bang heng chuan din tirin nai se so ta chuan anwami ti em ti in a zot shi hi chuan konga ila omiti sia ilovan thlengma le si ve alo ti hanjan chuan kan pui heta darkar nga chhunga om to a kalo thlengma chu ilom vak na nge ti in akonga chuan vanin a chel na ya shi hi chuan mi an tam em hi ti in akut chu alo lak thlak sak hanjan chuan min ti hlo thon man zia khai sha em khatyang thil iti aya khan ti in abianga chuk tur chuan ati shi hi chuan abianga chuan chuk tumin hanjan chuan a hmui zawk chu alo do a shi hi chumeng phokin I alu tuk mi an tam em hi ti in lung oi vak lo chuan a chhuaka hanjan chuan enzui pa chuan ati to po hian adu om thawani hi ati nui vur vur shi hi chuan midang local ve te chu stepa chuan lo mang tha hlomin song shi nan churon kalin shi hi zan in kha ingai ang engma om lawania ti in ron in soifia shi hi chuan eng angmo om law in soifi angai law ti in kal chu atum song shi nan chuan nangpon midang zan in kha ni ompui ani lom ni aron ti sham shi hi chuan ni e ompuye tuna chuan Mr. Shi le Mrs. Shi te hi inu le pa te an ni to don ania ilo mem alo ti ve ngat song shi nan chuan I hi engwanga ti em a in thak ta ngei ni a ti in a zot shi hi chuan shi king he imut puya mi padang ompuya min pu boka engthil dang nge soitur ile nei alo ti song shi nan chuan ka in soifia na te hi ngai thave photla alo ti shi hi chuan engmo I soifia do na shi king he kha imut puya ni lom ni nge ka mu lo lai ani awangin I chiar lo zawk ati a song shi nan chuan nangma emo ka ti wanga thil thlengania kha le chen kan lo inzui ve to wang tal po khan hun chamin pele theilo em ni ti in akuta chuan awan shi chuan a hmaya chuan bengin akal san ta dai song shi nan chuan a phone a chuan Miss Kimberly thil post chu mu in a designer en chu shi hi lo ni a shi khan mau ka ngai na ti a shat awangin heti hian ala design ani hi a thin lunga chuan min la du ve chianga lom ti in a kal ve ngal sin chu in thlakin shi le sumeri te chu lawin bia in thil thlen dan te chu an lo soidun meka sumeri chuan hanjan nen hian inin du tak tak ang to khop mai aron ti lai chuan shi ruma chuan hanjan ron lutin phone chu ada ngala shi chuan voti ti lawami ti lo zotin hanjan chuan akhuma chuan ron mu ve ngalin du tak local te thon thu ka shilang che ti in anbul local le khabu chu ala shi chuan kha chu ash ka shil chin kha anya taka random do in lama thil ka vazo changa ashan ka na hi anti dam thei tur thu an sui sin surgery te naw akal tang ngai don thunga dam do ina chuan ikal puyang chu ti ro alo ti hanjan chuan tun na ya I chwa zia chan chu ashtan mo alo ti shi chuan ni e ngati nge chu chu alo ti hanjan chuan ke ai a shingai to zo kanya kalom haulo ti ina tum waw shi chuan a shi chong thailo ma se katanarin em wa duat a phua lom alo ti hanjan chuan kwa na yin a oma chuan na beiti ra shi chu a chingha siar hanjan chuan tem chuan min du ve deuh tu ani ti ro ti in a zot shi chu alo mu hil man dai
atu zing lama chuan hanjan chuan ei tur te chu lo siamin shi chu arun chukthla a hanjan chuan dutak thil ei phodro ti in do tak chuan a chutir a thil ei lai chu lo enin anui vurvura shi chuan heti anga hanjan hlim hi kala mungai lo re re ti angai to in ka hmaya thil ka ya omem ni ti in a zo thial hanjan chuan a biang dom pa chuan omlo ti in nui vurvur chung chuan a chang shi chuan ani chuan nga tingi khatiang khan min en reng alo ti hanjan chuan email cha emani ka nei thei che hi ka wa nei tak zet ti in a soi le shi chuan khang thu kha chu me chitang ne na po I soi fawalom alo ti hanjan chuan inga nga tingi chutiang chuan inga ya alo ti shi chuan midangka achanga allergia asha thu chu asoya hanjan chuan khamini khan engtin nge cafe a khan kanin mu thei zawk le thil thleng pal ani boxya tiro a ti le shi chuan ni thil thleng pal ani kakal phota nge ti in a hlo thon na chu a thup sham shama pona a chhuak cha chu sumeri chu kolin hanjan hian min ring hlel chanania ti in avashil hanjan la chuan lu cheng chu lo va kol ve in kan pui hian a hma chang khan milo du to renga lom te chu alo ti lu cheng la chuan eng thil a thak ngei lo ngai to le to a ron ti hanjan la chuan thil thlendan ka shil che chu min du ani ringem ti in a zot lu cheng chuan nangma khan I du zo ka ni kha heng thil holo tu ka miron ti boy to su ti in phone chu ada san dai shi le sumeri te chu cafe a lawin mu in shi chuan hanjan omdan vel le lem achan arin thu te chu alo soi mol mola sumeri chuan chu tianga arin hel to chu chuan engtin nge ni ta ang alo ti shi chuan kathil ti hi ka man mo to angai ti na ani min chen ma nge yin a ti a Mrs. Shi chuan ron kolin ho tur chuan a ron ti shi chuan a man lo thu chuan changin phone chu ada a Mrs. Shi chuan poisa a pek tur thu soin ho tur ati in message chu a ron thon le a shi chu nui sukin zanda ruka a ho tur thu chu a soye shi chu ina chuan va ho in Mrs. Shi chuan swalu tuk mai poisa pek chop chawa ho du chu alo ti ngal Mr. Shi chuan lo nui sangin chutur chuan alo ti dokana chuan zungbun le anin nei ni tur inzia na chu alo oma Mr. Shi chuan shinian hian min lo shil vek to a sha swal palani ome nui sang chuan lo ti in anin nei ni thlang tur chuan an lo ti shi chu nuin sha swal a ani le ka o hi saruak lo chawin kan hmu ania engtin nge ka nei thei to ang ka o hi nei tir zok mai ra o anin me lu to ka sin alo ti dai song she nan chuan ye min chini tum ti na emni ti in lo zot she chuan ka thei lo emni ka tan hian chang kai na pakhat mai om lo ti in lo chang song she nan chuan kanin hwal vek to hi alo ti le idu hun huna ipo changot the ni lo ati chuan shi chuan ti thei waki nei lo ti in azung bun chu a mu pasal ka nei to tlat alo ti a song she nan chuan oi lo lu to ka nui chung chuan zung buni bun wang khan min bum thei iringem ni alo ti shi chuan a phone anin nei certificate chu a mu kwal ta veka Mr. Shi chuan lo la in a han en chang vel song she nyan chu ding hlua yin phone chu ala hetiang thil zong zong khen nuwa hian min phasana mo ati she chuan tuin mo phasan che ati a song she nyan chuan a om chu dom vangin ni ko shalo chuan a tlut ringot midang te chuan lo boy pui nga lin 911 chu an call nga la Mr. Shi le Mrs. Shi te chu shi bula chuan chu in engwanga chung thil poi mo lutuk shil lo nge ani chu an zot shi chuan tuna chuan pasal ka nei to thawa shi nan le ka u te hi in nei tir mai ro u in du dan zo po kha ania chu mai ba ka a ke hetia nga om chan hi keima wang vek ania anin nei chu poi ka tilo tak tak ania ati Mrs. Shi chuan a ku chu wanin itana fer lo lutuk lawang mo aron ti shi chuan ka u hi apoi mo zo ka lom alo ti keu Mr. Shi chu ding thutin paper engi muni hi aron la a
inu le pa te hian tiang hian ipuitling ti kan lo shelawa hi company share 20% ania ita tur ani to ang iloman anga ngai mai ro alo ti Mrs. Shi chuan ni la ro zan rei to si a rak mai ro inu hian imut na tur ka siamang che ti in a thawa shi hi chu anui deuh var shi hi chu ruma chuan lutin hanjan nen chuan anin bia a hanjan chuan zan inai lo ho don lo amo ti in alung oi vak lawe shi hi chuan anu le pa in rak tur an ti thu chu soin khuma chuan a chu a shaking he churan lutin engwanga ka khuma khan lo chu ngei ni aron ti shi chuan phone chu da in kanu in ka du na amu turin le ka du mang turin min ti alom ti in asira face cream chu ala hei hi imaya I hnoi chin poisa tam tak I sen na kha ani ti ro ti in akuta chuan na hnoya shaking he chuan daro khang thil man to man kha I phu hlul lo alo ti le zek shi chuan heng hi man shan ka ngai ve hle nem ke chu ka vun te hi an moi sa alom alo ti shaking he chuan nui chung chuan inda sang ngal viau su o he heirloom hi imu song chung kwa in pe ka ni hi nang chuan en bak ti thei I nei lo ti in alo in ti te khuma shi chu vakal na in alu chunga chuan aku chu awa ve ya nang chuan hei aya sang hi engtika ma I hi phadu to si lawa nang chuan hmanga I tonga ke chuan company share ti in azukun nai anu le patron ru chu mu in angoi ta maka shaking he chuan sheve hek lawe engtika ma ke yang hi chuan inung ve thei chuang lawang kan te lai kha ila sha idam lawa ma se ke ka cha to chuan kanu le pa te kha an local va chin khatiang kha engtika ma nang chuan I changve ngai chuang lawang kanu le pa te laka chuan ke chau kan reng don in ti thei ta chuan alo ti Mr. Shi chuan shaking he runti in amaya chuan a beng sok het yang hian ani mo ilo swala arunti Mrs. Shi po chuan itet lai khan nangma in boy pui thailo zo ka wanga khatianga ngai sak chi kha kan ni a engpo thleng se hi unau nu ani hi I chunga hian kalom lo tak zat ani ti in anu pa chuan in hnuai lama chuan an chuk thlanga la shaking he chuan thin rimin a au ngal tuar shi chuan nui chung chuan anu le pa te chu azuya pa thin rim lutuk su nang phei chu iladam chian lo kha ngai to mel tak chuan a han ti vel Mr. Shi thin rim chuan khi nau khian changkai na le thatna engma anei lo engtin nge athi sen zom pui tiang khan ati thei che alo ti shi chuan ka chunga a thin rim ri ema chu wanga ni kha alo ti dam dap Mrs. Shi chuan inu le pa te hian engtika ma khatiang khan kan ti sang to ngai lawang che u ti in a shila Mr. Shi chuan Vice President po nangma kuta ka hlan don chenia ati tamai shi chuan chung kher chu apom thailo tur thu chuan lo soye Mr. Shi chuan aphu thu chu soyin shi chuan chu tiang ani chuan ka ti beidong hau lawang che u ti in a ria le don lawang chuan anu le pa te chuan pona chuan an wa thla a ni hliap chu pe in film khur tur chuan an ti shi noi mel chu an kal rwal chuan bo ngalin an ni hliap pek chu le ya chuan apaya akut chu rumol chuan a shu ngal vek rasor noya kalatum chu hanjan ni hlap keng chuan arun lang thut shi chuan tinge ilo lan thuta ti in angai twa hanjan chuan candy box chu phorin hei kalokal konga an lo zwara I ai du takin kata kalo lei chi ani hi alo ti shi chuan la in amen deuh pura an tet lai chungai twa chhuakin shaking he chuan a candy ruk saka lo pu in anu le pa te chuan shaking he thu soi chu an lo oi veka shi chu an lo hawa alo chap shi chuan hanjan bula chuan keima pualin tiang hi kala nei ngai lawa ti in alung chu a chhedeu hanjan chuan aluwa chuan duat taka chulin candy chu a pe a shi chuan men deuh pur chung chuan alo ei hanjan chuan ka du ve ania ti in shi chuan pek ve atuma hanjan chuan ani hlap ken lai chu thla in a fopa shi po chuan lo chang let ve in rasul hnoya chuan in pom chung chuan an ho
atuk lama chuan shi company lam chu lo langin Mr. Shi chuan Mengji chu police ne na lo pek chu atuma Mengji chuan thing chu chung chuan police ne na pelo tura lo nge nin shi king he ti tirani thu chu alo soi mol mola shi chu ron lutin pa eng thil nge thlenga ti in ron zot an bula lo omvi an na thok ta chuan Mengji hian kan than tha man tur kha a lema lo thla ka tuma a hun taka kan sha chhuak lo ani hi ni lo se chu shi company hian kan twar khopang a lo ti pakhat chuan Mr. Shi ne na chuan police ko chu kan du nge yalom ma se kan ka wani chuan mi ten an shevek du na shi king he hi ifanu ti chu kan sha ma se I chhuangot bik thei lawang an lo ti Mr. Shi chuan ka sha shi tuna chuan chief designer ini to boka ingai dan shat ve ka du ani alo ti shi chuan pa ban vek mai ro alo ti Mr. Shi chu ding hloin engmoi soi kha alo ti shi chuan company heti anga asan theinan hian ka u khan chan alana sa ti ka sha ma se tuna athil ti ngai to chuan ban mai chu a tha ani alo ti le na thok ho chuan ni Mr. Shi ifanu te ve ve an ni a do sak bik inei thei lawang mi sian thiam na sang takan company din chwale theina tur anei reng kha an lo ti ve Mr. Shi chuan ni king he zirtir na pek tho angai boka andu da na ka omlo ni chuan ka din mun hi ka chan thei tlat ti angai to in ole Mengji bani ni chuan shi king he in alo promote to zong po kha ban vek tur ani ti in shi chu a thutluk na a alom le lom lo chu azot shi chu lo nui sangin alo bu ngat ngata Mengji chuan shaking he chu va mu in thil thlen dan chu avashila shaking he thin rim lu tuk chuan lak lo lu tuk mai ti in le kha chuan alo vom khanu kha ka lo ngai nep ma ani hetiang hi ani don ti sha ilang chuan ka thadai to turania alo ti Mengji chuan miss film khur vyang ro tuna chuan mi sha ta hlo to a I ne theiri lawang ma se ti dan pakhata om chu ati shaking he chuan enge ti in zot Mengji chuan song shinyan ine ni chuan ani a I chung nung le theyang ati a shaking he chu in ti theile hle to in ni song chung ko zinga mi ka ni chuan ka pa po ka pui theyanga an fanu duat kha ka ni le mai do na ni ti in anuya asir loka chuan shi chuan an thu soi chu alo ngai thlave a rahman ang veka thila kal chu alo nui ve ver bok Pona chuan kar chunga shi chuan Mengji chu alo nga ka Mengji chu lo lutin ahma a design shi king he chu sakha aron ken sak shi chuan apa chan chin chu alo zota Mengji chuan a chacha khop mai Dr. Lu Khan treatment chan ve chau alati sakanya ma se a chachak tak zet miss I chunga kalom tak zatani ati a shi chuan ole thani nuwa company a chuan kala let liang che ti in Mengji chuan noi sang chung chuan arin thu chu alo soi shi chuan shi king he designer du ber aro kha alo kal le do na thil thleng zong hi lo shatir veki tum don nya ti in a cha Mengji chuan ole miss shi khan I chunga ain thiam lo ema wanga thil ti sakatum thu che asuya sin atile shi chuan eng ang taka in thiam lo niang mo eng thil po ti se siam that thei mai ani to lo alo ti in lama chuan ho in hanjan chuan a thil khai chu enge ni alo zota shi chuan engma ani lo ka hanin bualange ti in a chausan hanjan chuan shi design mi in an soi chun zom na vel chu lo chiarin song shi nya nin mau angai nat wanga mau mang ani thu te le an college kalaya song shi nen dam lo ta na bu hop ale sak dan te ama ang bial no na yan chak thu te an soi na chu chiarin a thi kem wang chuan atum bura ato zinga chuan tuk chuan chu ei dunin hanjan chu ala tum bura shi chuan natinge ithil e kha atui lo mi ti in azot hanjan chuan o ti in lo changa tumburin shi chuan enge ei duwa ti azotin hanjan chuan bu ho pa e chak thu chu asoi shi chuan
patihan isiam saklok do na mi ati chuan hanjan chuan ani siam chu ka engun lutuk kanupui hian min ngai to sak zawk ro se alo ti shi chuan ole nakina ka le sak don chenya tuna chuan na a ka kal photangi ti in chhuaka hanjan chuan film khur tur chuan ti in a aw patihan ne na chuan maulam pang thil reng reng mu adu lo thu chu a soi nga la patihan chuan madam wanga mi alo ti zeu chu hanjan chuan nilo ani wanga nilo alo ti hlur kalmoya tum chu a thu soi kha in thiam lo le dewin patihan i bu hop siam kha ka hne me lawanya vo in chu ka dik wak lawa chu wanga ni kha i siam tui ber thawanya ti in akala zana chuan hanjan chuan shi na bang chu lo ngakin patihanan akal na lam a soi chu song shi nan dam do in om na lam ani awang chuan alo lom le lo hle to a shi chu ron thlengin bu hop a le sak chu a ron hon hanjan chu ei tur chuan a ti a ani la chuan bar kher chu alo phutlat shi chuan bar ve main hanjan om chu anuam lo nga la ngatinge iwa tai ve isen vekania ti in bianga chuan a khoi hanjan chuan tai a ti in ni khoshilo chuan om ngale shi chuan patihan chu aw ngal chu la hanjan chu khuma chuan mutirin jip chu anlo khai saka patihan chuan luilam thil a allergy thu chu alo soya bu ho pa khan anlo telwang chu ni in shi chuan chung te chu eilo mai tura lom ti in hanjan chu abenga patihan chuan nangman i le sakwanga ni nge yang a ei ti in kalsan shi chuan abianga chuan chu lin ala thale tur chu hanjan chuan lo pota shi chuan i lo har to renga ni mo ati hanjan chuan kalo har chu ilom wak na nge lo har to lawila heta hian nom sataka omituma ni mo ti in fiam shi chuan lo fiam le tin o i khuma hian midang ko ompuyanga i uite po ka wa anga te chu alo ti hanjan chu lung oi lo le si in le lam chu a hoi hmaka shi chuan thon thu ka shilang che ti in an pahni chuan hlim tak chuan thon thu chu anen shil le a sin chu in thlakin Mrs. Han birthday ni chu alo ni to a shi le hanjan te chu kalve in hanjan in thil pe ka pek lai tak chuan anom pui pateli chuan an fapa upa zawk lo thlen thu chu aron shila Mr. Han le Mrs. Han te chuan phur lutuk chuan a jenga lo thleng mo ti in kal ngal chu an tum Mrs. Han chuan hanjan chu en zewin pateli anni hi lo boi pui lok mai ro ti in hanjan in thil pe karon ken sak po chu ngai twa lo chuan anek tlak saka hanjan chuan en top ringot shi chuan lo chhar sakin a shufaya hanjan chuan pateli kanupui hian thingpui indu ang han thite ati pateli chuan yang master te nupa boy pui kanga ya loin thlit mai ro u alo ti ve hmak shi chuan hanjan kuta chuan wanin patihan kanuam vak lawa min thlit lok mai ro ani lo chuan kanu le kapa te ka washil moyange ati ta ka chuan pateli chuan a shil a hlau le si chu a thlit saka shi chuan pateli hemino hi chuan asle tuka min thlak sak thei ngem ati le pateli chuan lung oi vak lo chuan a thlak sak le a shi chuan pateli kanuam lo lutuka heng ang hi ka in thei lawa ati le zela pateli chuan eng ang nge indu chu alo ti hanjan chuan anau ken lai chu ben thlak sakin adu zong po ishel lawa mu alo ti vin hlur pateli chuan ching chinga lin Mr. Han te po chu an ron luta hanjan chu an ron hau ngal hanjan chuan a jeng bial no bracelet chu enin kha kha kanu le pa te pek chi ani empty in a zot chu nu chuan in ti thei tak chuan o ni e alo ti Mrs. Han chu melin nei em po an la in nei lawa heng thil hlu hi ipe amo ati Mrs. Han chuan o a u hi kan chung ko mau upa zawk ani dona
pek chu apoi vak hleinem alo ti hanjan chuan dokan chu tlo in adinga kanupui hian khatia ang in thler shan na angkha ato ka phallo kanupui ta ang hi abun ani lo chuan ata angkha kanupui hian abun ve tur ani alo ti akut kha katan sakma hian ati le chuan shi chuan I alutuk alo ti vat Mrs. Han chuan hanjan chu enin ruma chuan vakalin an chung ko ho sakma ami an ro em heirloom chu vala in shi chu arun pe a hanjan chuan dutak kha bun ro le ti in abun ta ka chuan lungoi lo tak chuan a chule tak ngawa Mrs. Han chuan shi ne na chuan hanjan swa zia te chu a soile ta chara shi chuan kanu ingai ang em khan hanchan hi aswal lawania ruby ring anei theinan khan thei to pachu asin ati chuan Mrs. Han chuan ila sha chiang lawani kha alo ti shi chuan hanchan chu enin engtiang che anasa in nge ilo tor vele ti in ngai to a alaina tle hanjan te chu ho to in hanjan chuan shi chu engwanga khati anga omnge ani chu azot shi chuan khati anga an enlam che kha ka mu thei lawani eng angpon lo omla an za tal tur che ania ti in a chang hanjan chuan nupui nei hi alo tha ni hi ti in a wanga shi chuan ka thu takania khatin ti su alo ti hanjan chuan chi chu phorin do ta khai hi ita tur ani hi kanun hluya chuan tur engma ka nei lo chuti chung pon nang hian min nei du wangin kalome alo ti shi chuan midanga obik lo thu chu lo soin anin ko a shi chuan lok thil ka she chuak ti in gift pakhat chu avala a hanjan chuan enge ti in a hong chu kamis mawa design lo oma he thil hi chu songshi nianin adu wanga mang anilom ni ini ti in a zot shi chu runding ve in abana chuan a run benga I ami ani tan khan feelings ka nei lo na rei to lutuk ati hanjan chuan ka nain shi chu thutlenga chuan a chu noka chuti anga idu to lawani chuan ka du ang hi nga tinge kan ti mai lawang ati a shi chuan lo nem sonin thil ni lo soi su ti in a kal san da ya hanjan chu hlim tak chuan a nui vur thung sin chu in thlakin songshi nan le king he te chu an ron langa songshi nan chuan song chung ko atang engma kala chang lawa tuna ka hlo hi chu kan nei theina chok turani chuti chung chuan heng thil man to hi engtin ngei hak theyang ti in akor hak chuwa ena nangla in I poisa engmai mang thei si lo I adewa muni alo ti shep king he chuan shi nan engei soi omjia chu shi chung ko fan duat lai ka ni hi ka birthday ya ringot po million chuang ka mangania pasal ka nei ni chu aro pui turani ringot alo ti ham song shi nan chuan he kor hi ha thei po ni la amoi na I ha chhuak zo chuang lawang ti in en da che iding thei lawa manu wheelchair ran nor chom bak ini don chuang lo ti in a kal san dai shi king he chu thin rim lutuk chuan nang ka nei theinan che hian ka ke hial ka hlana tu ma hian an nei don chuang lo che a ti a hanjan su a office a chuan shi korpe kha ha in alo in ti thei hle a lu cheng chu ron lutin iron in show off ami alo ti hanjan chuan han ente kanupuin a sample om chhun ama siam nge min pe ania nupui nei hi anwam te ania alo ti vel lu cheng chuan ya to tak ani hi alo ti hanjan chuan lu cheng nangpu no pangini to lawa nupui nei tur te jong ve to la te chu ati lu cheng chu lo nuin a ei lo ve lutuk hanjan chuan march ni som pani chu ti thutin lu cheng chuan chu engi ti ne lo zot vat kumsum ni pani liam ta march ni som pani khan kanupui hi alo pianga kum khata ni zathum som ruk panga omin ni khat chau a birthday ani a kalom theilo alo ti lu cheng chu alo be dong lutuk taka amma aka soi khai pom si lawa tinge tu nei pom le si chu ati hanjan chuan kala du chuang lawa ma se ka nu puin adu a chu ati le lu cheng chuan
oi ti in a chua san hmak Shaking head su mi pa pakhat nen lawin mu in hei le boss shen kanin rem siam na ang chuan ka ron ti thlape a ti boss shen chuan I soi ni kha ni thum la in apel to awangin 70% bak I chang thei lawang alo ti Mengji chuan chung thil a thei lo thu lo soin shaking he bula chuan bum mang ani arin thu chu alo soi ve a shaking he chuan hei chau po hian ka du ber ka ha thei do na mo moi ber ka ni do na ni tia ngai to in mengji thu soi chu enga tan ma ti lowin paper chu a sign na in ti thei tak chuan an chuak shi chu ron lang chun zom nga lin boss shen nen chuan an lo thok dun renga shi po na awa chuak chu hanjan su ni hliap nen ro sur noya chuan lo ding reng shi chuan pan nga lin ro te sur hi ngắt những ngày lâu lù mấy lâu á tìa han chân chuan miền tầm xia min mu thầy lâu cả lão lúm à lâu tìa chi chuan các bác sĩ hi amel cho em mà mu mấy chi in lấy niệm cho à lâu tìa về han chân chuan căn nụ bùi hi amu ta bác phụ về các nar ngul san zia te các mùi nở zia te hi suy te la phổ te ăn chắc chỉ nên nhà tì in phổ cho atum chi chuan lâu nem min iwang thầy lu thuộc Ash shwai kan ngai kha kalvat te ang alo ti e han chan chuan Ash ringo ti ngai to a ti in a tum wow shi chuan ino pang chhel tuk kalang ti in an kala sin chu in thlakin sumeri le shi te chuan cafe a thilan lo soi du na a jing bial nu a yu le a chan nu chu ron lu ve in a yu chan nu chuan shi chu tham lo tak hian Konge Mrs. Hanin herlu ma pek che kha ibun she dewa ni mo te chu aron ti a u chu enin nang nen chuan te khin thei po in ni lo hi nang chu han chung ko lu ber nu pui ini do na ani chuan han chan milak tlak lo engma thiam nei lo kha a nei thunga a ti shi chuan eng thu moi soi kha a lo ti chu nu chuan han jan kha milak tlak lo ka ti mu le a lo ti non le a Sumeri chu lo ding in engwanga khatia anga ron ti nge ini ati a shi chuan in sum tur chuan lo ti vat Sumeri chuan hetiang hian inu reng do na mi chu alo ti shi chu ding in chu nu maya chuan a beng soka a hu chuan engtin nge midang ku ti thak thei alo ti shi chuan ani po chu beng le in omdan chin tok sha tur le chung anga hanjan soi to ngai lo tur chuan a ti a Sumeri le shi te chuan ho tumin motor lam chu an pan Sumeri chuan an sunga a thil ti awang chuan a fak chiama shi chuan engtin pon ke chumin soi se poi ka ti lo ma se hanjan khati anga an soi kha ka du lo ka thin kha arim tak zet alo ti a Sumeri chuan ngai sakte I nei ve to a chalom nang hi hanjan hi indu ani lo mo ti in na zot shi chuan keyang chuan du nei thei po ka ni lo ti in Sumeri chuan engwangu tin nge thei lawang lut phot te a lo ti in lama chuan hanjan chuan shi design chu lo ha in a thiam ti thu te chu a lo soya shi chu ko in a bianga chuan a chuk zeu shi phone chu a ron rik po chuan a thla du lok lawa shi chuan omcha ro ti in akut chu ala khlak sak phone chu la in an sum lak lu thlama sa aya atlem thu chu an ron soya an chan deuh hlek angai thu chu an ron shil hanjan chuan dutak imang rei to min lo ngai sak ve phot ro in lanau te lutuk chuan a ron ti shi chuan ka paslani kha kan da phot tange ti in anui ver vera Shaking he chuan a hak tur a lei chu lo enin alung chu alo oi ve em a song shinyan chu rui lutuk chuan ron lutin a ron pai sak ringot Shaking he I ami heng korman mai moya hian mi lian ngai manga mo tuna po nangma wangin ipa din mun ader thong ti shilawem ni chu alo ti Shaking he chuan Shinan ka poisa aka le ni hi I poisa ka mangpo ani le nem ka pa chu a boy ve deu ri ani mai a chale vek don engtika ma kan tla chedon lo ti in a haw song Shinan chuan
nang ang mei cha wang hian shi kha kalo phat san kha ania eng tin nge mo ka ti thei zawk ni a ti a shi king he chuan noi chung chuan ka thlem re re lo che khuma khan I du thu nge ya thil thleng ani kha I shi khan pasal a nei to a eng ti ka ma alo le to don chuang lo alo ti a song shi nan chuan thin rimin a ngonga chuan a rek khatiang khan shi chung chang soi re re su nang ne na kanin hwal na hi ti top ka du ani a ti a chwa san ngal shi he chuan eng thil nge ka ti don hi lo en ring ro ti in a thin rim hle shi churon langin company ko ta chuan hanjan nen anin bia ka wang chuan ading ri a hanjan chuan abula zan je ya du thu chu soin shi chuan company thil ti tur ka nei le loka ka let lok ti in a shil hanjan chuan ani chuan karon lam pheyang che ti in phone chu anda shi lu tum chu kordum ha mi pa pakhat hian alua chuan ron chu in an kalpui ta da ya mi pa pakhat chu ron langin sa chu ring tak hian alo chan chama shi chu asira chuan lo mu in aron har cha chu a omna hmun chu makati in en kwale shi king he chu ron lutin I lo har to ani mo aron ti shi chuan min kit na pa mo ti in lo zot shi king he chuan o kanga mi ring nangi te chu alo ti shi chuan CCTV atam te reng nen kanu le pa te sha choi lau lo em ni alo ti shi king he chuan eng wangin nge ka hlawang ti in an pa ni abau ang chuan thu chu alo thang ti ra kan pa ni a hian pakhat chau min chan thei do na kanu le pa te hian tunge an chani rin ti in ngei om tak chuan na zot shi chuan eng wanga he ti ma min hwa ngei ni ti in ngui tak chuan na zot shi king he chuan eng wangin nge ka hwat lo te lang che I lo piang ve hi poi ka ti ngoi ngoi ni lo se chu an fa nei chhun ka ni anga ka konga tu ma an lo tur ti in a an khum shepa mengji churon lutin soitu ranga min ti ang khan ka thon to aron ti shi chu angui to tak zet shaking he chuan ole tuna chuan tu zawk nge kanu le pa ten an thlan zawk ti kan lo hmak to ang ti in ring tok tak chuan an nuya Mr. Shi te in lam churon langin shareholders ho nen chuan an lo thu khom chap a assistant chuan kidnapper thil du chu alo ngai thak ti ra Mr. Shi chuan shilro adu apiang ka pe ang ka fanu te pani kha ka du le ta ni ati assistant chuan adu dan isha chan em kha pakhat zawk I thlana ngai aron ti Mr. Shi ril ru chu a ha ve hle a midang te chuan in chung ko thilani ti chu kan sha a ma se shi king he khan kan company thorim na rei lo te chungin a ti chia a shi hi ero chuan min tun din pui thung shi hi zo kha I chana nga ya ni an lo ti mi se shi chuan chu tiang ngot ani thei lawang shi hi zok chu dam tha zok ani a in boi pui thei king he ero chu a thei lo alo ti ve tlat Mr. Shi chuan thlan tur dang nei lawa in sha in shi king he zok chu a thlan thu chu a shila shi king he in lo shat ve le chuan noi warin isya mo eng tika ma min ne thei ngai chuang lawang tuna chuan I che na tura ka pe ka che hian I lo om to do nia I phu tok chawani chu ti in kalsan chu atuma shi chuan kumsom ni pa ni chung ka u ti in ka kau che ya I chung kwa ka ni hi alo ti le shi king he chu thin rimin a straight chu avom ke chwa ya ka chung te ini lo ti in outdoor shi chuan vo ina I thu soi hi I shereng don nia ati a shi king he chuan amiroi te chu kawin da bau tur chuan ati hanjan le lu cheng te chu lo langin lu cheng chuan inupui an rubawanya engtin nge tiang mai mai hian ni la om thei chu alo ti hanjan chuan a in boy pui thelum a kong ka dal palang mengji kha alam changa ni boka alo ti lu cheng chuan tun hun hi che thi ro hun takanya iwa chan ve langa anin lomin alo kwa che anga alo ti hanjan chuan flimi en nasle tu ka ni kha ti in a phone chu aron ri le che chua kang le chu a ti le loi si lu cheng chuan sha thiam lawin tuna khan akong ka dal palang iti zo cha si a ati a
han jan chuan shi ro man dan chu soin fing an ti dun hle a tir kha chuan mei chak lo tak kha amukatia ma se alo ni hau lo tia ngai to in han jan chu anui vurvura shi te kha lo langin shi an khoi tur cha chu mengji chuan an luwa ron chu in shi chu a phwar na chu a phel saka shi king he chuan mengji min phasana mo mite nomnu ama athil thleng zong zong po kha in pani thil ti vekhi ani mo ti in alo vin twara shi chuan thil thleng zong zong kha tu ma thiam lo ani lo nang ma thiam lo ani police an lo thleng che pa I lo hmak don nya ti in mengji nen chuan kalantum shi king he chuan khoya ma in kal don lo ti in silai chuan ron kap tamai mengji nen chuan an tlan sang nga la shi king he chuan shi zawk chu zuin pona chuan an ba in nang chi nga ka atum lai tak chuan han jan chu run thlengin a run kwai hera an pahni chuan luilama chuan an tla thla shi king he chuan nui vur chuan I dam reng hi rem ka ti hleinem a ti a sin chu in thlakin shi king he chu an run zon chhuaka Mr. Shi te nu pa chu run thlengin chu tianga thil a chunga a thlen wang chuan ngai dam an run dil chama shi king he chuan in lanal tuk chuan alo buringot Mr. Shi assistant chu run thlengin thil poi mo shil tur nei thu chu arun soya Mr. Shi chuan kan boy em hi imulawem ni nakina soimai ro alo ti hlur a assistant chuan apoi mo thu chu soile in Mr. Shi chuan Mrs. Shi hi chu shi king he bula lo vakal ro se ati a assistant chuan shi chan tur khan han jan akal ve thu soin an pahnia luya an tlak thu chu astoya han jan chunga thil chhalawa thlengani chuan han chung kwa in an bei ngei tur thu chu asoi tel bok Mr. Shi chuan zong thwai tur ati in a assistant chu akal nga la han jan ka chan chuak thei ani chuan han chung kwa ka chunga an lo manga ka tan ham thatna don ani tia ngai to in anuya luibula chuan shi li han jan te chu lo langin han jan chu CPR lo pe mola han jan chu lo har to rengin alo ti der hi alo ni ron thawin shi chu a run fop shi chuan nemin in fiam na chian ya mi min ti mang an zia kha ti in kaldai chu atuma han jan chuan abana chuan run vanin dutak kanate moyania min kal san su arun ti shi chuan oma chuan bengin mengji kha kalam chang ti sha jeng chuan ngati ngei lokal ti in zot han jan chuan engma hi thil chianga umlawa I pasal ka ni a ven him che hi ka na ani alo ti shi chuan ingai anga fel le poi soi lo hi ka ni lawania min chena ngem ti in zota han jan chuan kanin nei to a limlai chau ni lo bor som lai te kan na tluan lo lai te po a in support tan tur kan nya ke chu ka thu suya ding chin mi ka ni alom ti in a changa shi chuan noi lam chu amel deu ngar ngara han jan chuan a khabe ya chuan to in du tho tak chuan anin fo pa sin churun in thlakin Mr. Shi te chuan shi te an mu lo chu an lo ngai chang renga Mr. Shi assistant churun lutin Miss Shi chu kan mu to e ma se ain hlam ve dewa damdo in lama tu na hian om mek ti in ron shil Mrs. Shi chuan engtin nge han jan chu om ti in lo zo chul a assistant chuan an fanu ni lawa midang chale chatlawan zot ma sa chu makalo ti hle a Mr. Shi po chuan changwa ta che alo ti assistant chuan ani po damdo ina tho om thu chu asoya Mr. Shi chuan damdo ina chuan keima nge ka kalanga ya ni chu ati police churun lutin shi king he man theina chu run mu in an shwai angai thu chu an ron soya shi king he chu amang ang tak zet anu le pa te po chuan an en ta top shi chu damdo ina chuan ron langin sumeri nen chuan an lo in bia a sumeri chuan shi king he thil ti an shat khan inu le pa te chu ni kho shelovin an omani ome ipa in ilaka ain thiam lo thu police ne na lo soya anun puma ain thiam lo ema wanga atwa tur thu che asoi ni chu ti in a shela shi chuan chutyang thil ti chuan omzia engma nei don chuang lo ti anui chung chuan alo chang sumeri chuan han jan kha engi an silai laka aveng him che a
tuya in tlak lain a kwa tlat bok che a du tak zet che ani hi alo ti shi chuan ana wang khan la har lawa rume lama hian a om nakina kawa enang ati lai chuan Mr. Shi o chu sha in awa chuak Mr. Shi chuan anupui pa kha kanya minlu ti ro u ti in aveng tu te chu alo dil chama shi a mu cha chuan in thiam lo le kwalin an ngai twa zia te chu a soi talwam I tha hi kan lom tak zetania ati shi chuan oilo me lutuk chuan a en renga Mr. Shi assistant chu ron kalin police station na shi king he in boina asiam thu chu a ron shil Mr. Shi chuan shi chu nui heuin yi nang chu a chak zawk ni kha I u chu nang pon I soi to ang khan a ke te a thalawa a thin che boxi a tia in soi fe in a thei ken chu a pe a man mo tak chuan an kal ngal shi chuan en rengin a thei pek chu chhuata chuan a paya hanjan room a chuan a lut security te hne na chuan miron outir chiam lo la chu kalokal ho lawang ti in chutlenga chuan a thu hanjan chuan du tak tia lawin la no velin thon thu chher sak tur chuan a ti a shi chu abula chuan va thu in ka chher sak don lo che a titlat hanjan chuan kanupui hi dam lo chungpon iwan mel tha em alo ti angel ang mai lo mini ingau boxi te chu atia a fak vel chiam shi chuan chuti anga kangawani si chuan mithi ka ni ti na emni alo ti thon thu bu chu alak sak hanjan chu amala chuan mu orin kanupui hian min lo mangai ber mai ani hi ati a shi chuan thon thu chu chher sakin hanjan chuan kha chu a shi chher sak to a adang alo ti zel shi chuan Cinderella thon thu chher sakin hanjan chuan du tak Cinderella po in adin mun shom takata a chwa san theiania nangpon I thei em ang ti in a khabe ya chuan a pyai zewa shi chuan hanjan mu chu duat tak hian puan chu alo sin tira a phone a chuan depression dam theile theilo chu enin midik tak atana ni eng ang mai mi aton huna are thei thu chu alo in zaka ama thu soi hanjan chu ata ni eng ang mai ani thu a soi lai chu a she chhuak wara pona chuan ba chhuakin songshi na nin chuan anin tok songshi nan chuan yi an ru bo chati kalo sha a engtin ngei om ka zong na sulutuk chi alom chu alo ti abana chuan alo wan hanjan chuan ron nemin shi chu aron kwa a songshi nan chuan engi omzia ani nen hian inin nei tak takem ni alo ti hanjan chuan o ngati nge boina ineyem ni ti in a mu lai chuan shi maya chuan a chuk vela ti turi nei lo chuan ikal thei to ang ti in song shi nan chu lung oi vak lo chuan a kala shi chu hanjan che dana wang chuan anui ver sin chu in thlakin shi ho tur chu song shi nan chuan lo zui ru a shi chu hoile tin engwanga zui ru nge ani chu azota song shi nan chuan phama se anuwa chuan ngaidam tur angin le in an hun lo man dun to te angai hlu zia te chu asoya shi chuan hun man dun a izak theilo hle mai keinen chuan hun kan mangai lo shi king he nen min kopani lom ni alo ti zek song shi nan chuan min ngai dam sham ro tia chingchi in shi king he ne na anin hwal na ati top thu chu asoya zungbun phorin in nei puya chuan a som le shi chuan nui chung chuan a zungbun chu la in a en wang song shi nan chu alo hlim man hle a shi chuan nang nen hian engtika ma chung chu athleng ngai lo wang ti in a zungbun chu le ya chuan na thlaka a zungbun bun lai chu mu in han ente pasal nei to ka ni hi miron ti boy to su ti in kalsan chu atum song shi nan chuan abana chuan alo pot tlata shi chuan phi thla in a merna dewa wang chuan a kut chu ati pilsak shi chuan en topin a kalsana inawa thlen chuan hanjan chuan du tak ilo thleng to animo alo ti thwaya shi ban pem chu mu in ngati nge minan ti boy che emni ti in patihan damdoi khamin lo pe wate ati a shi chuan a motora ain taipal thu chu asoi anat lo thu chu asoi boka hanjan chuan apun thei thu chu soin damdoi chu anoi sak
pate han chuan a lian em ani kha damdawi ina kan kal mai do nim ni ti in alo fiam shi po chu anui tet ta han jan la chuan alo en rum hle han jan chuan so motor so ka ti chhevek don lung oi lo tak chuan na ti shi chuan angai lo I thil min pek ma sak berania ka du tak zeta lom alo ti han jan chuan du tak ka thil pek chani lowin keima hi min du zo ka ni lo mu ti in a fiama shi chu lai ringotin pate han kha alo wai palang ka va puyange ti in a tho ta dai han jan chu ak hi vurvura han jan chuan shi chu a ruma chuan shwain du tak min han fakla envelope lian deuh ka peng che alo ti shi chuan ka pasal hi a mel tha in asang em ti in a fak chama han jan chuan a to ke kanupui hian poisa hi alo du ve hle ani hi ti in a hmaya chuan a pya ya file pakhat churun phorin a pe shi chuan a mu cha chuan makati hle a shi company ya a share chu a mingin alo da hi alo ni han jan chuan I thil ti engkima pui vek che ka du a ti shi chuan lom lutukin akwa vongvong ilom hle ani mo engma soitur po ishat lo han jan chuan alo ti chuti chu ka bianga hian min chuk ro alo ti a shi chuan alo chuk ve mai han jan chuan fo chhun zomin an nu pa chuan an zan hun chu an hmang dun ve ta bok sin chu in thlakin atuk lama chuan Mr. Shile shareholders ho chu an lo committee meka an thil ti dana wanga an lung oi lo thu te chu lo soin pakhat chuan chairman ni hi I phu to lo ti in midang te chuan chairman thlan thatan du thu chu an lo soya Mr. Shi chuan eng thil ngin ti thei chuan ke hian kan chung kwa hian 45% lai share kan ne sin tu in nge min run chu pui ngam cheu por tak chuan alo ti shi le han jan te chuan kongka churun hongin shi chuan keiman ka ngamalom arun ti a Mr. Shi chuan engmo alo ti shi chuan ke hian 32% la share kan ya nang chuan 20% che I nei ti in I du chuan han en chiang la ti in paper chu do kana chuan a the Mr. Shi chuan enine engtin nge tiang thil hi ani thei han jan hian engtin nge a share hi a pek thei zawk che alo ti han jan chuan shi zung bun chu mu in han en te kan nupui ani mya walom alo ti a Mr. Shi chuan nang ni hi ti in anui le khang chung zong khan le milo changa ni mo a ti a shi chu a thutna chuan thu in eng thil nge ti thei chuan I chak lawa ka chak ani hi a ti a Mr. Shi chuan nang hi ka thadon che tia kut thlak chu atum han jan chuan lo dangin a thil ti lai ti boy ka du lawa wangin ka inrol lawanya shi chung kwa in ti dana wang khan ka thadai tuang che u alo ti security chu kawin shwai chhuak tur chuan a ti Mr. Shi chuan he nu hian adu tak tak lo che a hmang tangkai mai che ani hi alo ti chul han jan chuan mang a apoi ka ti law min hmang hi kalom zawk alo ti dai shi chuan makalo ti hle Mr. Shi chu an shwai chhuaka han jan chuan midang te po chhuak vek tur chuan a ti shi chuan lem ka chang ti chu eng ti khan nge sha chwa ti in a zota han jan chuan kanin hmu tir atang khan ka mitilak theinan I che ti ka shedai to alom a hnuwala khan thlengpal anga kanin hmu kha atam boxi a thil thleng palatan chuan a oi omlo dewani ti in a changa shi chuan amala chuan sikin ani chuan kalem chang chu minlo en ringotamo lung oi vak lo chuan a ti han jan chuan anania kangai da mangche ma se thil pek a aya ka du ania ti in du tho tak chuan anin fop ta vongvonga a top ta